ole clear to te hin zawain RF duati live and share channel a lo lom le chewa vo in chu pangpar moi tak tak en pa in kapi nen kanu inkawm dona pangpar huanah kapi hi kan soi masanga kapi chanchin hi kumsom riat paruk ni in kumsang ni som ni pathum December thla khanin atlu a akhel veilampang abul hi atitliaka ama hi bladder cancer phing cancer zai to ani a chuan blood sugar nei ani boka chuwang chuanin doctor te khan akum upato si a zai angam om lawe ti wang khan kan zai ta lo ta a kumhi tel te me kha khuma mu in pon chuak lawin omani he kan in po hi in nei te ti lawin aron kal ngai lawa vo in January ni som thum kumsang ni som ni paruka chuan kan ina te ron leng phein ti hian thla te kan han lakwala pangpar ngai na em thin ani a an in kota te hian pangpar akhat tuar zela afate pasalan nei dar ma chuan ma se ti hian hunte local zela pangpar ching le chang pangpar tuimi te an om to lawa chuwang chuan he ti hian ke ni hawin pangpar kan han chinga munam hi ti em thina ma se kum ni te me mai kan pangpar te mu thei lawa om nuwa vo in nei chu inkawm na hun thatak te kan han hmang theia kan han ti boka chungvel chu kan video kan on da lut ve don ani clear tu te zawaya milo en saka milo ngai thlak sak tur po in kalo deal cheu wa kan en hawanga kapi hi kum upato tak ni ma se pathian shwaina na satagin achanga khumma mureng chungin changa na nei reng chungin hian ama phak to ka aladamin amel te po ala tha em a chuwang chuanin kan en kol dan te ron soi pa in karon pangpar moi tak tak thena anon lang ve don ani chuan kapi hi nya bladder cancer ani a phing cancer zai to ani a arei to a cancer na hi kum engemaw zat aliam to ti meng ka soi fu kumsom pani vel chu aliam to a tiang kha ani a enge mishing ngaya chuan inti pal to lawa dam taka hun mang to tur kan be se lain bandoi thlak tak main ake te han ti thlak le hian rilruatin em a ke hi ainti en liam lai an ina om ka ni a ka fapa ka puwa a chuan a han thau kha ake kha arab lek dewa chuan a sei sir zong khan atlu a chuanin kan pate te kha kan awa ti khan kan han kai thawa x-ray te kha a hnu dewa kan han ti khan atira chuanin atlia kha kan shelawa anna ti em a zut thiam khoi thiam te pok kha kan han kau ve a amai ro chu na re theilo wangin x-ray te kan han ti kha ani a aru pui kha khel veilam ru pui kha lo tiak kha lo ni a chuan kan doctor te khanin an zai ngam to lawa chutiang chuan hun khuma re ta ka hmanga mitui te pok kan seng ve ni chu x-ray tur kan kal phei chuan mitui hi tla a hnunga scooty in ka zuya ambulance in kan phur phaya hospital lama ti khan kan va x-ray khan ni a mitui ta zoi nen ti ain liam tira po kan om ve ma se pathian shwaina na sat tak hi adonga ama hi in uluk em ani a ti te kan soyanga sugar nei ani awangin blood sugar zun thlum kan ti khamo khatiang nei ni awang khan in uluk em a e ina te po en sum theya en ton tla khopani kan en hawang moi ti tu kan i he pangpar lo ena pangpar hin ngai na em thina in ko ta na chul pul vak zela hey tian pangpar ron thli thlaya in mesin he ama te han mo in me moi ati tu kan i he moi me ti ni chu salom pangte không nghe môi thì biết roast cái mồm, ha roast cái, hi ăn luôn môi thì tụi cái roast sen đục hi mà, ít ta cái hi môi anh tụi cái nó bông hawin, adum em ấy, cái này sen đang liền bụi cái môi thì này đấy, em mi cái sao sao môi, cái môi thì rồi, cũng liền bụi ai cho hết tiếng tê cái, nè, cũng liền ai cho tiếng không hết. An kiu ta lom tra kha apar lo ka sik chuma mo aron chor le me ang katia tang eng do tang khan en chian an dol lam sin moi chor in me khop le kha thalak pa ang ka lak lo kang se
ti hian in liam tira hian doctor te hian in a ke hi a man le thei po an be sei lawa chuan ama hi a complicate em awangin a case hi cancer lo ni a sugar te lo nei a kum upalam pang to lo ni bok awang khan zai nga mani lawang ti khan thomin thla chuwang chuanin zai kha kan tum chin lawa chuan doctor te pok khan akal le thei pok an ring to lo ni maseng ama hi mi tum ru le chel tak me ni a mi invong tak ani boka chuwang chuanin pathian rin chanin kadam le don ka kal le don ani hi ti thina chuan ti hian akum ni na chuanin tiang hol chungin ti hian a han kal chet a in chung dunga tir chuan akal tir chuan na hi ti thei em a jackson te kan han in pele lop a zana te mu thei lawa akena kha chuwang chuanin ti khan achangin an kal lo le wanga ti khan chauka dung vela te han kal le a chuan tiang khan a hun a hmang chhawa ma se hi tuna chuan akum ni na chuanin kot kai thleng te kan in te aron thleng te ani a cái lúc tục sabra ma ngi ti em cái bộ cần khen một tỷ mấy chỗ đó sabra ma lo leng ni ha pi hi mo ilunga leng ngot lo mo man lai in kot te ingai ngot lo mo cái in mà lại cái in về là bộ bằng ba thì cần chiêng để sau về làm nó mà nó cho hết tiền ăn hay là ổn về là ta man lai chuan eng pangpar te ngin chin thin rose te po kan chiêng hết tiền rose sẽ là ổn về là wa mà sẽ amoi kan ti về lúc tục papi te khan yang atro man lai kha chuan papi te nyanga chuan eng nge kha flux calendula ti vel te ni tro kha tiang ho kha an ko ta hian an ching tur zela kha pi te hi helai ngoro hi ổn sẽ là kan na về tu ya so lai an kot zong so pangpar huan vekani thina chuan tuna chuanin ti thein om to lawa kan ni te ho kha pasalan nei zo vek to tian hei an mau te hoin kan han ti vele ni hi no ma ti em vo in chu kapi ron leng phei ni hi kapi hi pi kuming za ngei ni che khan sei lok te le kum somret paruk ani a khel hi tina pal hlo maya doctor tena ke akal to lo tura an ti khania mureng to tura an soi khania zaingam to lo an ti kha ma se pathian khonga ina awangin hetian tiang hol tiang nen hian ake chu ala rap thei ta ni chumo kum engza en ti kum nge kha iche swal kha kum ni chau mo ani mi kum ni chung in ti na kum kha ila soi them kum sang hi som ni pathum December ni song pathum chuan tuna kum sang hi som ni parukan lo chuang kaya som ni pathum kum ni zan chu to ni chutro kum ni zan hi ti hian khuma a oma chuan tian en hol chuak zeu zewa hei tangkai em a hei bek te hi ute te ron thui saka tangkai khop me ta han phone te tui bur te da ve mo hei tangkai khop me in lo siam ve du chuan tiang hol kha hei ti khwan tangkai takin han kal chin te le ti hian hemi hol hian akal thei to a kan lom ve khop me hei tian akal ve chet to a doctor te na ke hmang to lo turan ti kha pathian khonga ina wangin na ke hmangin le tiang hmangin kal thei ve ta ni kha akal zong kha na em lana deu fek ang tro ti hian ama hi phing cancer ani boka bladder cancer mo zai to ani a ti chung chuan ti hian a ke da ti na ma sengin pathian kho ina awangin dam takin mi te phei chona cancer lo nya an ti hial khop khan a khuna hmang chawa chuan sugar te control tha em a ama ei le ina in suma ai in control tha a yang khan huna hmang chho ve me kani kan pi kum somriat paruk lai min dam puya tian sel na sang tlak bok ma se en kol tu pa pumare nga hi fil em boka mangai em ama hi omlo ni hi chuan hei tian kan in pia lokami de sonia kapanu kan pa no ni chuma nula em mai ni tian pangpar huna kan leng del mai ni hi tim in chu thing pui hang te kan ina pangpar huanah
tha ka lo lak sakang che ka tia ka hrai phei a kan vo in hun kan hmang ve ni lai hmuna hian mo tun thleng hian kan fa te po hian an la tong trai pui thina a pi po ake a kal thwai theina na ke na te dam lo dam thwai theina hi an da ti ve zia a kan tong trai tong trai kan ne na te hian tung te po chu kan soi te langa no pang tong trai na te ama in pathian rin tlat na te hi atakin lo thleng hi ka ti lo thei lawa chuan hi tuna hianin a sugar hi tun la hi asang em em a blood sugar te kan han check don ni a fasting le pp hi kan check chara a thokhat lai khan a sugar hi aron sang tla ta zanga te kha akaya chuan chu ti hniam turin kan beya ama kha mi invong takani a diet te po a control tha a chungvel chu hei vo in po chei ma a check kha chei kham nu a darkar ni nu a check ngai le a hun lo thlenga a lo len line kan han check le don ni hi yang khanin a sugar te poi kan in control renga chuan kapi hian kan soi ve le hrim ngami hi aring thiam ve em a azun kong thalo hi anei deurenga wangin a bladder lama harsat na anei awangin zun kong na nai om te hi anei ve deurenga chungvela chuanin doctor hi kan ron vak to lem lawa angei sa hi anei adam doi hi chungchu kan eitir mai thina chungvel te chu kan soi te langa ama hi mi invong takani a chel em boka chuwang chuan tun thleng hian dam takin ala om ni ti hi ka soi ve do achang chuanin christmas te min han pui to lo meng ati rum chang te po kan nei ve thina ma se pathian kho ina zara ti hian dam takin christmas po again sara train voi tam kan hmang ve le to ani ti te ha kan soi te langa chuan vo in chu he kan in cheka sugar po kha tlem chuan ron hiam thave dewa chuan choi ma hi chuan zathum te ania zathum te tling lawa choi khama hianin zali hi han kai le a tukina po hian yang vel chu kan ni a kidney function test te kan da ti chho dona yang khan hei in nei te in kan amawang hianin ka kut ani no ve chen te poi oma vo in chu hei pangpar huanah ron len pa in enge kapi nuna en ton tlak deuh te le kapi te ne na kan inkawm na te karon da ve le kapi hianin pathian arin na chu thusan ni ta se ama mihring na a invong em a man lai mi te an lo ni ve bok nen hianin eile ina ain sum theina te hi en ton tlak ka te em a vo in chu kan soi deuh duang ti hian a ei tur le ei lo tur te hi a thliar thiam em a kapi anga enge ama ta na thatur en kol nuam hi an om lo hial lang a ti te ka ngai to a ama ta na thalo tur hi chu soi po ngai lo hian ama hian a lo thliar sang zung thina te po kan soi te langa en ton tlak takani anun a eile a in vondan hrim po hian mo he azuna chuaka toilet pa ngaya te azun thei to lo wang hianin holam a nei to dona azuna chuaka ni chu ho don ni hei ho to dona kan pi kha hei ho tu pai na ran hruaya kal chet ti kan ti thin lo bye bye pi Tuang takin apu tuang takin dong po Thing trip to an khuan thing trip to step kal hi har se deuh thina an ve kan thing ta I ha em I har song so em se to lo a beng hi a lu ve deuh to mo